Ule, vawiin nun kawng hruaitu atan min hnemin min awmpui ang che tih hla Pu Roliana Ralte hla phuah hmangin devotion tawite kan hmang ho leh dawn a ni. A hla thuken te kan zir ho leh dawn a, he thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan hmang leh theuh dawn nia. A hmasain chanchin tha Mathaia ziak bunga changli thu hi lo ngaithla ila. Lungngaite chu an enga thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. He hla min hnemin min awmpui ang che tih hi hla tha leh hla mawi tak a ni a. He hla hian zun a nei a ka ti mai a kei chuan. A bikin Christmas a lo hnaih hian lusun chhungkaw tan a mi deh dan a dangin ngaihtuahna hi hla takah a hruai thei hial a ni. He hla phuahtu Pu Roliana Ralte hi Pu Ar Dinga leh Pi Lalngai te inkarah March ni khat sangkha zakua 51 khan a lo piang a. Unau pali, mipa pahnih leh hmeichhia pahnih an ni a. Lunglei Government College-ah Mizo Department-ah lecturer niin a thawk thin a. December ni 19, 2003 khan nimin ni nga ni angah khan ropuina ramah min kalsan ta a. Tichuan, hei a thih cham a kum 21na a lo thleng ta, a lo pum ve ta chiah tihna nih chu. Kan zir hun nen pawh a innang fuh mawi via ve. Mi uiawm tak niin ka hria. Mizo subject zirtirtu a ni bawk a, thu leh hla thiamin hla pawh a phuah ve nual a. Amah hi mi ril tak niin ka hria a. Hla ropui leh nalh tak tak mai min phuahsak nual a chung zingah chuan Mitdel kan awm tawh lawng Jerusalem tharah tih te pawh hi ama kut hnu Ama phuah ngei kha a lo ni a. Hla hrang hrang a phuah karah Christmas hla pakhat te chauh a phuah ve a, chu chu tuna kan zir mek hi a ni. He a Christmas hla phuah lah hi lung a kuai em em leh nghal a. A hla chang tin hi a nalh a, a thluk a nalh a. Christmas dawnah chuan lusun chhungkaw tan he hla anga mi khawih leh lungkuai hi a awm kher awm lo ve. He hla a lo pian chhuah dan chu hetiang hi a ni. Kum 1978 khan Gauhati University-ah lehkha a zir laiin a lung a leng hle mai a. Boys Hostel-ah chuan khawhar takin a awm a. A khawhar chuan thil tam tak a ngaihtuah tir a. Kum tawp a lo hnai a, Christmas an nghahhlelh em em thin chu a lo hnai zel a, thiante nena an hlim thin zia te a ngaihtuah chhuak a, a lunglen a lo tho them them a ni ber mai. He hla phuah hi October thla vel niin a man a hria a, a changkhatnaah hian hun leh ni te an her liam zel a, sikni eng mawi a lo lang leh ta. Parmawi tin an vul sirva lungrual ten Lalpian hmuah zai an rel em ni tiin zawhna a han dah a. A han ziak chhuak zet chu a phuah hun lai hi October thla, thla en ber zan Arkaiden zan awmna thla ngei kha lo ni bawk a. A lunglen biah zai nem hlain a hril mawi na ngiang mai. A phuah thiam hle mai. Lung a ti leng raih raih mai hian ka hria a. Parmawi tin an vul a han tih hian Christmas dawnah chuan pangpar hrang hrang ten an mawi nan rawn chhuah a, pholeng par te ah tiang chuanin tlaizawng par kan tih te pangpar hrang hrang ten an mawi nan rawn chhuah a, far tuah te pawh a ni a, tiang chuanin pangpar hrang hrang te an rawn par a vul a, sava ten chung chu an tlan a. A, sava te pawh an hram a, an chiar hniang a tiang chuanin sirva lungrual ten Lalpian hmuah zai an rel em ni? a han ti a. Hetiang hun laiah hi chuan thlasik rim a lo nam tan tawh a, sava te pawh an thavin ei leh in an duh zual a tiang chu a ni a. A suangtuahnaah hian sava takngial te pawhin an lung a ti leng a ni. A thununah hian enteh a lo her chhuak leh dawn ta. Mitin tana hlimna tur chu a han ti te te a. Krismas chu tu tan pawh a hlimna ni a ni. Mizo rilru takin sawi ta ila, naupang leh zualte tan phei chuan thawmhnaw thar neih hun, Kohhran kal tlangin vantlang ruai ei hun a ni a, chu mitin tana hlimna hun chu a la mek laiin famngaite a rilruin a hre reng a, famngai khawhar mang ang te Lalpa min hnemin min awmpui ang che tiin a thunawn hi a hnu a han khar a. Masi chu tu tan pawh hun hlimawm a nih laiin a thinlungah A rual hlui thlanmual a liam tawh te an awm reng pawh a ni ang, ama chhungte ngei pawh an ni ang. Gauhati University a zir meuh chuan hetih hun lai hian rual hlui tam tak a nei tawh ang tih a chiang a. A lunglen thlak hle dawn hian ka hriatpui a ni. Tichuan, Famngai khawhar mang ang te Lalpa, min hnemin min awmpui ang che tiin awm ve ta lo. Kan hmangaih te a taka awm tawh lo, suangtuahna thinlung leh mitthla ah chauh a cham reng te avanga famngaih lunglen tuartute tana kan suangtuahna min hruai dik sak tumin Lalpa zawk chu min hnemin min awmpui ang che tiin a hlah hian min an kawh hmuh ta hlauh mai a, a van tha em. Kan sawi tawh ang khan Gauhati University-a a zirlaia a phuah a ni a, kum tawp a lo hnai a, Christmas hmang tura rawn haw te pawh a tum a ni ang. Hostel-a khawhar taka a suangtuahna khawvela a chen mek lai chuan a chang hnihnaah heti hian a ziak chhunzawm leh ta a ni. Hmanah chuan lenrual duhte nen fak hla sa a tlai khua varin hlimni ral tur ui em emin lal lo piang hlim ten kan lawm a han ti a. Kum tluahna kan nghah Krismas a lo thlen hian kan chelh ding thei lova a liam vuah vuah a, Krismas ni kan tih chu nimin a lo chang leh a, a kum leh nghah chhung a rei a. Am takin tlaivarin an zai ho thin a, holo guitar te nen, thian te nen an zai ho thin a ni ngei ang. Chung hun lai te chu a suangtuahna ah hian a cham reng a, a thinlungah a thar vawng vawng tih a chiang a ni. A chang thumna ah hian theih chang se chhungkim lungduh te nen Lalpiancham lawm ka nuam e. Sih lungruala tlai khua varin thinlai ruk lawm a kim ngei ang a han ti a. A duhthusam hi a hlu a, mi zawng zawng duhthusam a ni ang. A thian hlui te a ngai a, a chhungte mual liam tawh te a ngai a, thlana hahchawl tawh te a rilruah an riak reng tih a chiang a. Mahse, duhthu han sa mai bak tih theih a nei si lo. Hla phuahtu te hla phuahna boruak. An suangtuahna khawhar lunglen thlak em em mai han tem chhin hi a chakawm viau rualin a huphurh awm thei hial dawn hian ka hria. A chang lina leh a tawp berah hian thu lungkuai deuh mai a rawn zep leh a, a run thlak hle hian ka hria. Mahse, rei lo te an i ral leh dawn, hringnun khua a har leh ngei dawn. Nun hlui, kum hlui chang leh mai tur engtikah tawng leh che i maw? tiin rinthu mai lo chu sawi thiam a har tawh a. Lalpian hun pangpar an chul ang a, Lalpian ni a her liam ang a, hringnun pawh a her liam zel ang a, hringnun khua a har leh dawn hle a ni. Engtikah tawng leh che i maw? ti meuhin a thlah liam ta vawng vawng mai a ni. Pathian thu kan chhiarah khan lungngai khawhar mang ang te chu an eng a thawl e. Thlamuanin an la awm dawn sia tiin kan Lal Isuan a sawi a. He Christmas lo thleng turah hian famngai khawhar kan awm em? Tun hi thlanmual tihfai hun chei hun te pawh a ni a. Mi tam tak chuan kan hmangaih mual liam tawh te thlan te cheiin thlan mual tlai ni tlak dawnah te pawh kan tlawh leh sup sup mai thei a ni. Kan hmangaih te an ni miau va, kan dem awm lo a ni. A chhan chu Vanlal fapa ina lei a rawn rah ni Krismas lo thleng turah hian kan hmangaih te nen chhungkim taka hman kan chak a, kan suangtuahna awm a nimahsela an ni chu. An lo kir thei tawh rih si lo va. Chuvang chuan awm ta lo te ngaih hi a na a, Krismas lunglen zawng a tawrh a har thin a ni. Kan dem awm miah lo a ni. Amaherawh chu helaia fakhla siamtuna sawi ang khan enteh a lo her chhuak leh dawn ta, mitin tana hlimna tur chu famngai khawhar mang ang te Lalpa, min hnemin min awmpui ang che tiin, Kan khawhar lunglen hrehawm tih nep nana zu leh thil tha lo lama kal te kha a lo awm dawn a. Chuvang chuan lungngai te chu an eng a thawi leh thlamuanin an la awm dawn sia titu Pathian zawk hi Lalpa min hnemin min awmpui ang che kan ti a, amah hi kan sawm a pawimawh tak zet zet a ni. Kan awm chuan chutiang anga lungngai Thlafam ngaia kur mek te kan awm chuan Thlamuantu Lalpa au ila, a hming lam ila a chen chilhna te, a thlamuanna te, a pawlna thar te kan chan theih nan kan rilru in Lalpa hmel zawng tlat rawh se. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Hei Pu Roliana ral te hla phuah hmangin Famngai khawhar mang ang te Lalpa tiin kan au che a. He hla thu hmang hian Lalpa nangin min pawl zui leh la vawiinah hian thla famngaia tlai ni len har ti te, Lalpa hmangaih kal ta te ngaia kiu vawng vawng thin te nangin min thlamuanin Min hnem la, min awmpui la. He kan devotion tawite hmang hian vawiinah pawh nangin a tharin kan ngaihtuahna min tiharin min pawl leh the vang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.